Lungvan do mikawl val rual bung 24 na Ziaktu Chhantea Matthew-a pa Pasaltha Ruma te ho khan Tluta te silai ri an hriat rual khan silai hmet puakin kulh chu luh tum ni awm takin an va tlan phei zui a. Chumi an lo kap let ve chiah chu tlan chhe let ang deuhin in um tir ngei tum chuan hawi zawng pawh nei lovin silai chu an tawng pawng kah ve ringawt a. An tum chu a fuh chiang teh e. Chutia anmahni lo umtu ten kulh chu mau tlawn tluk sawm dawnah an hlat ang tihah chuan an chhak phul mual lu atang chuan silai mu chu lo surin Chung mite chu chulai phul hmunah chuan an tlu ta thlawp thlawp hlawm a. Chutah tunah le tih ri an hriat chuan haw hawin silai mute sawh leh thuaiin kulh lam pan chuan an tlan zui ta dum dum a. Pasaltha Ralnawk chuan kulh kawngka lo inhawng leh a chhunga silai puak ri a hriat chuan han ding datin a rilru chuan tunah zet chuan kan tlai ta Lusei hnap dawk ho lo kal rawh u, tia a kawl hnam chu hum nghet sauh chung chuan chu lam chu a pan ve ta a. Thangbawnga te ho chuan an silai mu chu an seng thlawn lo kher mai. Tunah chuan khaw hmawr a awm tawhin khaw luh ngei an tum lai chuan harsatna an tawk ve ta. An hma lam atang chuan pawi ho rual chu lo lang thutin loh theih lovin an inpawmchilh a tul ta. Thangbawnga chu han au ve nghal tuarin, I buang aw, tiin pawi ho lam pan chuan an dawk chhuak ve ta. Chu zan thla eng sarah chuan kawl hnam vai tle zawk zawka mahni hming inchhal lauh lauhin chhip mualah ngei chuan Lusei pasaltha te leh pawi pasaltha te chu an innuai ta rep rep mai le. Thangbawnga chuan a hma a kawl hnam pahnih lek tawnna thiam taka che vel chu hmu vatin a han kiai sak a. A dah tha vat a nih loh chuan chu pa chu a hnawk sak thui thei dawn a ni tih hriain chak takin a pan zui ve ta nghal a. Pawi ho chu tam zawkin lang mah se ralbawh leh ralthuam chelekah te lusei val te chu an khan lo deuh nen tin tlawm zawk chan changa tlanchhia kha an ni nen An ruhno deuh zawkna langin an tawlh zawk tan ta a. Rihnema leh Bukliana te, Mingliana naute leh Bungkhaw pasaltha Ruma te chuan mahni hming chal lauh lauh a inthlawp zaia ral an bawh meuh chu pui tak a ni pui tak. Chang hmun kang ang mai hian a kuak hian a kaw duak duak a ni mai e. Chutih laiin Thangbawnga pan mek Ralnawk kutah chuan Lusei val rual eng emaw zah chu an tlu ve tawh tho mai. Ani Ralnawk thinur leh tlawm hreh chuan pawisak nei lo zeta bawhin a bawh pawp pawp hi a ni hawt a. Chutah Bukliana nen chuan inhmatawnin rum ngul ngul chungin Bukliana chu a nawr tawlh ta hawn hawn mai. Bukliana te ang tan chuan rei han chelh mi a ni lo tih hriain ṭan an han siam rem leh chet lak an tum leh lai tak chuan an inkarah chuan inkhawh lut zawkin ralnawk lamah a kawl hnam chu lek tle nghal zawkin Pasalṭha, keimah zawk nen hian i han innuai teh ang le, keimah lungvan do mi kawl Thangbawnga tiin a hming chu a chhal ta lauh lauh mai. Ralnawk chu han kiai sakin, A ni maw? Pasal tha tia inchhal ve chu i han innuai ang hmiang, tiin Thangbawnga lamah chuan a kawl hnam chu a vai tle nghal zawk mai. Chutih rual chuan a kut leh lamin rang lutukin a kawl hnam chu a thlawh zui bawk a. Chekah chekah Thangbawnga pawh chuan pial ral a kai deuh hle mai. Mahse a kawl hnam lo vai a lo dan rual khan lo tawlhsawn hmanin A ban bul vei lam chu ral nawk kawl hnam lo thlawh phei chuan a tai thi ser ser hman ta tho mai. Thangbawnga chuan rang lutukin a kawl hnam chu vai ve in pawi pasal tha ral nawk chu a tawlh hawn hawn mai. Theihtawp chuan lo indang ve bawk mah se Thangbawnga kut thlak rang leh na lutuk mai chu a chelh lo lam lek lek a ni ta. A tawpah chuan a lu leh ban bul vel chu thisen hian a bual zui tawh a. Chutah han tlu hnawkin Thangbawnga lam chu enin, Lusei pa, kan inbeih hma khan i mitmenga ka thihna tur sarzam kha ka hmu tawh asin. Tunah zahawm takin pasal tha thih a ka thih theih nan ka lu hi la rawh le. Keimah mai pawh ni lovin, kei leh kan lal chi leh kuang te hi in lakah rei han tang tur kan awm tawh lo ve. Mahse, khawngaihin ka nu leh pa tar chak tawh lo chungah chuan zah ngai ang che u, tiin a lo khuh bawrh bawrh a. A ka atang chuan thikhar han phuh chhuak nawlhin Thangbawnga lam chu han hawiin, Lusei pasal tha, i hna chu lo hlen fel thuai rawh le. Khi pialrala min lo hmuak turin ka pu Suangbilh pasal tha pawhin a thang chhuah diar nen min lo ko tawh e, tiin a han nui sak a. Thangbawnga chuan, I duh ang chuan engkim ni rawh se, pasal tha. Pialralah chuan thlamuang takin chawl ang che, tiin a kawl hnam chu a vai phet a vuai a. Ralnawk chu a hmaah chuan lo tlu khur nghal char charin a ke chuan lei a khawng dat dat a. Mingliana te ho chuan chutia chhim leh hmar khana silai ri leh ral bawh thawm te an hriat chuan rang taka che chhuakin lal in lam chu an pan ta a. Chutia an khaw chhunga Lusei pasal tha ho lo lang an hmuh phei chuan an va chi ai nasa zual em? Nu mang ang au rawl te, naupang lo tap rawng rawng te, pa ho leh tlangval ho lo in au thawm leh silai han puak de leh zuai thin te, an ui leh ar leh vawk te chenin an lo phili nasa tawh mai si. Lalhrenglian Sehuanga sialte lah chu an innawr ri khup khup rawl nen. Chutiang te nuai kara an lal in pana Lusei pasal tha te lo kal leh an kawng dal tumtu apiang te chu an tuk thlu hmiah zel mai si. Chhip mual khua chu an buai ta tak zet ta. Ralzinga leh Raltawna chu inthlawpin lal in lam pan chuan an duk phei ta pur pur mai. Lal in an thleng tep tihah chuan silai rawn puak dawtin ral zinga chu vir nawkin a tlu bawk khup ta thlawp mai. Ral tawna chu ding chawtin ral zinga lam chu an melh thuai a. Ral zinga chuan ka tha e, ka dar vei lamah hian min kap hliam mai a ni e, kal thuai rawh. Silai mu a sawh leh mek ang tiin a han kiai sak a. Ral tawna chuan rang zetin silai a lo rikna lam chu pan zuiin A kawl hnam nen chuan a duk leh ta pur pur mai le. Lal inkianga thingkhawn lo inkhawn sei phei u phena silai kaw hmawr lo lawr leh da da chu hmuin, theihtawpin a han zuang vak a, silai chu a puak zui leh ta thawr mai le. Kha ai khan mit khap chhung lek pawhin lo zuang tlai se, pial ral a lawi ngei ang le. Thingkhawn bulah chuan zuang lutin, rang lutukin a kawl hnam vilik chung chuan chulaia ṭan hmun lo siam te nen chuan an innuai ta a. Chung laia lo awm te chu lal ina riak tur tlangval ho an lo ni a. Lal ina silai awm chhun nen chuan lal in venhim tumin ṭan an lo khawh a ni. Raltawna chuan a hma a lo hnai ber chu han sat thu hnawkin a tan tih theih dang awm bik ta lo chu a hma a hmelma ho chu a tawng pawng bawh ta rawp mai. Pawi ho pawh chuan chutia an rin loh lutuk a lusei pasal tha in a lo tawng pawng bawh ngawt mai chu an darh hak mai. Raltawna lamah chuan an kawl hnam chu lekin an hual ta. Raltawna dinhmun chu a duhawm lo ta kher mai. A tan chuan mi sawm dawn lai mai han tuk tlawm chu thil thei a ni lo. Han rum nghatin a kawl hnam chu han hum nghet savin, Keimah chauh chuan ka tlu bik hauh lo ang, mawng hang ho, tiin a ṭan hmun siam rem tumin a tawlh har har a. Pawi ho pawh chuan chuti mai chuan an pawmchilh mai ngam lo. Chutih lai chuan ral zinga chu dar vei lam sawi tlang hian thei leh thei lo hian a kut ding lama kawl hnam humin ral tawna lam pana lo kalin ti hian a han au a, Mawnghang ho, mipa takin in inhmachhawn ngam lo a ni maw? Kha, keimah Lusei tlangval ka lo kal e, a han ti a. Chutih lai chuan ral zinga tlan pelin Chhawna leh Bela chu an lo dawk chhuak zawk a. Ral tawna awmna lamah chuan mahni hming chhal dunin an kawl hnam vilik tle zawk zawkin ral tawna lo hual mek tute chu an hnim nem sam phei hi a ni ngawt e. Chulai chhip mual lal in kawta inbei thawm chu a rapthlak kher mai. Pawi ho chu tam zawk mah ni se, an hmachhawn te hi an theu neu lo em a ni. Chhawna leh Bela ten thapui an han thawh tak tak zawng, an kutthlak dawl zo reng hi an awm lo a ni e. Lo indang ve sa sawi mah se. An indanna chawp chuan an tawm tawk tawk mai zawng a ni. Raltawna chuan, I zo fel thuai ila, Laldawi zep ho chu i ṭing mit vat teh ang, tiin a sira pawi pasal ṭha lo tawlh hnai leh chiah dul chu na zetin a thai kal ta zawk mai. Chu pa chu mak ti hmel zeta meng kawkin a ril lo tawlh pur pur chu hupin a tlu dup mai a. Chhawna chuan lal in lam atanga pawi ho lo chhuak lai chu hmuhin, Lo kal rawh u, pawi hnap thleng sen ho, tiin a pan ta cheu cheu mai. Chhawna bulah chuan Bela chu lo dingin Raltawna pawh chuan a lo thlawp zui ve nghal a. Chutah Chhawna chuan, Khawnge, mahni hmazawna mi theuh hi i chhuah hauh lo ang aw? Tiin pawi ho chu an han bawh zui ta a, pui tak a ni pui tak. Bela leh Chhawna ten thapui thaw a duh tawk a chet an han la meuh zawng. Pawi ho chu an hek hiau hiau teh e. Mahse, anni pathum lek tan chutia a bupui lo darh ta ang hrima pawi ho lo pawng ta lo tuk tlawm vek chu thil har tak erawh a ni ve reng. Chhawna chuan pawi kawl hnam thlau chu chharin a kut pahnih chuan duh tawkin an vai tawn mai chu a lo hnai apiang hi an tlu hmasa hi a ni ringawt pui tak a ni. Chutih lai chuan Saingura te ho pawh chu Hmingliana leh Veta nen chuan chulai hmun chu an lo thleng phei ve ta. Hmingliana chu chulai innuaina hmun atang chuan put nghal zawkin rang takin lal in chu a pan nghal a. Tluta te ho pawh chuan lal mual chu an lo thleng phei ta. Chulaiah chuan zan thla eng no hmual karah chuan thi leh dam karah Leng pasal tha rual ho chuan ding chang zawk ni in chu in chhip mual lal in mualah chuan an in nuai leh ta mep mep mai le. Mingliana chuan sawia chu pawt hrang vatin lal in hi i ching fel teh ang. Tiin lal in chhung chu an lut zui nghal a. Chulai hmun chu thisen chik puat puat te, mahni hming han chal lauh lauh thawm leh kawl hnam han inkhak ri leh bawl bawl thawm leh na tuar thawm lo chu hriat tur a awm ta lo. Thangbawnga te ho pawh chu chulai hmun chu lo thleng phei ve in, inbeihna chuan a vawr tawp tak tak a thleng chho ta. Chhim leh hmar lam kawtchhuah lama an um tawm te ho nen chuan chulai lal inmualah chuan ṭan hmun dang siam lehna awm hauh lo chuan an innuai ta a rik hian a ri no chek chek ta mai. Chutih lai chuan pawi ho chuan an khaipa ber ralnawk hmel an hmu lo leh a aw reng hriat tur awm ta lo chuan An chet a ti khawr deuh dawn dawnin a lang. Hruaitu tha te hi zawng an hlu em asin. Chutih lai chuan Theifa pasal tha Chheva chuan Lal Leika atang chuan a silai chu lo hmet puakin chhawna bula ral bawh mek Bela chu a ding nghing ta lawih mai le. A awm chu han dawm vang vangin Lal Leika a Theifa pasal tha Chheva chu melh kawkin Pial ralah ka lo nghak reng ang che. Tiin Lusei pasal tha chak leh huaisen tlawmngai leh tuar chhel chu pawi ho ram leilungah chuan tho leh ngai tawh lo turin a tlu ta. Chhawna chu han au tuarin, Bela! tia a tlu mek chu han dawm zui ṭawk ṭawkin Bela chu harsa ti taka lo kiai sakin, Ka ṭhian, ka hun a tawp ta e. Ka phuba mawlh kha aw. Ti a leika pui lam chu kawkin a lu chu a thle zawi ta hnawk mai. Raltawna chu lo tawlh hnai ve thuaiin Bela nunna nei tawh lo tih hriat taka lo mu reng a hmuh chuan ring taka auin, Pawi ho, in chan tawk chu in hmu mawlh ang, ka nau, nangmah chauh chuan pial ral i kai lovang tih ka tiam a che, tiin mumal nei lo zeta sarak chiam chuan pawi ho chu a bawh ta. Thangbawnga chuan Raltawna rak dan leh chet danah chuan thil fel lo a awm tih hriain a bula mi Ruma hnenah chuan, Helamah hian lo sawn zel an tum dawn a, fimkhur hle ang che u. Tumah kha inchhuah tur a ni lo, tiin Raltawna te lam chu rang takin a pan phei ta a. Chhawnan Bela ruang a lo hnuk sawn mek a hmuh chuan hrethiam nghalin a naute chu tih bik pawh nei lo chuan a han au tuar tuar a. Rihnema te ho chu lo thlengin an hawi thi nuai hlawm mai. Thangbawnga chuan, Rang takin Bela ruang hi hnuk sawn ula, tin Lal insaw in lo hual zui dawn nia, helai hi chu kan ching fel thuai ang, tiin Chhawna ti rawh le, tiin a kawl hnam chu a vilik zui nghal fua fua a. Chhawna thinur lutuk chu dan mi a ni lo. Chhip mual lal lei ka pui a ding theiva pasaltha chheva chu a pan ding ngar mai. Thangbawnga chuan chhawna hnung dawlin a lo hnai apiang chu a lo sat uai hnawp zel ve bawk a. Saingura te ho lam pawhin lal in an bawh thleng tep ve tawh bawk nen Lusei pasaltha te chan chu a tha chho hret hret niin a lang ta. Chheva chuan A lam pana Lusei pasal tha tuai tirin hnehsawh taka kawl hnam a lek vir tawn zawk zawk chu lo hmu thuaiin a mit chu a han ti zim san a, chutah a kawl hnam sei ruang chu phawrhin a lam pan mek tu chu a pan let ve ta. Chhawna nen chuan han inhmachhawnin chik fe hian Kawchhung zawng zawng nen lam hmuh tum ni awm takin an inmelh ding dun ta ngar mai. Pawi pasal tha chu rum nghutin a mit chu tlem ti kunin Lusei aw phawi ngei mai hian, Naupang, kiang rawh. Theiva pasal tha chhe va chhawn lekna dal hian awm suh. Chuti lo zawngin i lu khan kan sah lam a mawi ngei ang le, a ti ta chhur chhur mai. Chhawna chu han ner sawngin Nang hi pasal tha invuah ve tlak pawih nia maw ni le? Mi inring lo lai a him chin atang a lo kah bak kha ngam i nei ve nih chuan che nghal rawh. Ka thianpa phuba ka lak hma loh chuan nang hi mual awm chungin ka zui zel ang che. Tiin a kawl hnam chu lek chhuakin inring takin a ding kawh ta tau mai. Chheva chuan a hma a Lusei pasal tha thu chu palzam mi a ni lo tih hria in a han rum ngut a. Lusei pa niang hmiang tih leh bawh chu a rual ta thut a. Chu chu chhawna lo rin lawk sa a ni bawk a, a tal buai lo kher mai. Ding lamah chuan lo per nalh in rang zet chuan a thu hniam nghal a. Chutih rual chuan a kut vei lama kawl hnam chu a vai kham phei ve nghal zawk a. Chu chuan pawi tawk lutuk lo mah se, pawi pasal tha che va chet chu a ti bahlah ve kher mai. Chu chu remchangah laiin chhawna chu a lo ding chhuak zawk a. Chutih rual chuan a kawl hnam chu a vai zui leh nghal a, Cheva chu a nawr let zui nghal ta nawk nawk mai. Chhawna thinrim tha pekna lutuk chu Theiva pasal tha chuan a dawl lo a ni ber e. A tawlh tawm tawk tawk mai. Chhawna chuan chung lam leh hnuai lamah chuan a vai tawn zawk zawk chu a inveng seng ta lo. A malpui vunpui chat hmawkin chhawna kawl hnamin a hliam ta. Cheva chu han rum kawkin, Naupang leh kha keimah ve thung aw, tia chhawna nawr let ve an tum chu chhawna chu sailo lungphun ang mai hian a lo nghet tlut mai si. A palen aiin a rangin Cheva kawl hnam chu a lo khak per hman zel bawk si. Cheva tih ngaihna hre lo chuan a tha zawng zawng sawm khawm a sah ngheng a tum lai chuan Chhawna chuan a kawl hnam chu na zet a lo vai ve in Cheva kawl hnam chu a khak per ta lawp mai. Chutah Chhawna chuan, Khawnge, kut lawng ngat hian kan nuai sawm vek teh ang che, tiin a kawl hnam chu thlau in Cheva chu a hmuiah chuan a hnek ta bur mai. Lo inring hman hek lo le. Nung lamah chuan duh loh paih ang thlawrh chuan a ke vawr suau chuan a tlu thal ta hawl mai. A ha hmai chhawnan a hnek bal chu han chhak thi thawtin a lu hai chu a tho hlei thei meuh lo. Chhawna chuan thinrim zeta pan hnaiin, Pawi hnap thleng sen pa, tho rawh. Bela thlarau in pial ral kawt chhuah a lo nghak che. Ka lak atang hian zah ngaihna beisei suh. Tiin a nak nemah chuan a han chhuih lir leh ta tawl mai a. A nak ruh chu a tliak a ni tih hriat tak hian a ri zui rawp bawk nen. Chheva chu a thaw kawk kawk mai. Thei leh thei lova lo inbeng kang hian ngeiawm taka han nui lui sawngin, I thianpa chuan pial ralah ka sal ni turin min lo nghak ang chu, a lo ti ve sak a. Chhawna thin ur lutuk chuan, Pawi mawng hang pa, a ni a hnu. Pial ralah chuan ka thianpa chu zui ve rawh, tiin a ring ruh chu timna eih awm lo chuan a thuai chhum ta hmawk mai. Thinrim hachang han thial bap bapin, Thianpa, i phuba chu ka lo la phawt e, ti a thovin a kawl hnam chu chharin lal in lam chu a pan zui ve ta nghal a. Mingliana leh Sawia chuan lal in hnung lam in hnuai atang chuan lal in chhung chu uluk takin an han bih a. Mahse, lal hmel reng an hmuh tak lovah chuan lo chhuakin Saingura te ho pui turin hnung lam atang bawk chuan chet an lo thawh ve a. Saingura te ho chuan pawi pasal tha tlem la dam ho chu Dimna tel miah lovin kil tin atang chuan kawl hnam an han lek khum meuh zawng an tlu zawih zawih a ni ber e. Chutih lai chuan chhim lam kawt chhuah lama in te chu a lo kang ta tlat mai. Thangbawnga chu han check tlak tlakin, Chhei, kan inveng seng ta lo a nih ber hi, tiin pawi ti hmel takin in kang lam hawi chuan a han thlir vung vung a. Chutih lai chuan lal insir lam atang chuan aw pawr ring tha zet hian, Lusei hnap dawk dawi zep ho, mi inring lo lai chiah bei ngam che u hian, ti hian mi pafa ka ni in la ti ve ang maw? Nunaute laka em pawh in hriam va in tim lo a, tunah hian mipa ka ni in ti a mahni hming in chhal ve ngam in awm a nih chuan Hmurmual pasal tha kheng kap hi min lo hmachhawn rawh u, a han ti kuk kuk a. Raltawna chuan thinrim hachang han thial bap bap chung hian, Khawnge, nang pawh i hnapthleng sen mawng hang pa. In duham leh in pamham luat ah ka nauten nun an chan ai phuba hi zawng ka la mawlh ang, tih leh kawl hnam pawt dawkin rang lutukin chu pa lam chu a pan phei ta a. Murmual pasaltha kheng kap chuan Raltawna kawl hnam vai chu lo bumin rang zetin a lo nawr let ve ta thut a. Raltawna chu tawlh pah a lo invengin nawr letna remchang chu a melh reng bawk a. An thiam dunin an tha a tha bawk a, an hmuhnawm kher mai. Rei ngial mai inhliam lo a theih tawpa an invai hnu chuan Raltawna chu a che fuh hmasa ah a tang ta. Kheng kap lo tlan dawk zawk. Rang taka thu hniamah Raltawna dula vai nghek a tum chu lo indangin a sir ding lama vir zawk pah chuan kheng kap hnungzang vunpui chat hawk chuan a kawl hnam chuan a thai hman ta. Kheng kap chu han ek thawtin a tlu ta thlawrh mai. Chutah muang changin chau hmel taka lo ding chhuak chuan a kut vei lama vaivut a ṭham khawm chuan Raltawna mit zawnah a theh ta phut mai le. Raltawna chuan chutiang teh thuta a chet chu ring hek lo le. Mawng hang pa le tiin a mit chu a hup ta a. Kheng kap chu rang lutuk a lo dawkin Raltawna lutan ngei tuma kawl hnam a lek chhuak chu lo khak pertu an awm tlat mai le. Zawna chuan kheng kapa bekah chuan dam dawk khawpa a kawl hnam fawnga chhut sakin a tlawh zui ngheng mai. Kheng kap chu leng dawrin a tlu zang thal ta hual mai a. Thinrim zeta lo ding chhuak lehin Zawna chu melh khui chung hian, A tu chu nge maw i nih le, naupang? tia vin khur khur chung chuan a kawl hnam chu vaiin a lo bawh ta ruak ruak mai. Zawna chu lo tawlh hretin a hmelma pa tha pekna zet chu lo bumin, Rang lutuk a hnaih chil lehin kheng kap lo inher tur chiah lu chu a per hrang ta lawp mai. Zawna chuan pial ralah ka sal i ni dawn nia tiin a kalsan zui ta nghal a. Saingura te ho chuan lo ṭing mit fel tawhin Thangbawnga leh Bukliana te chu chhip mual lal inah chuan an lut zui nghal a. Thangbawnga chuan. Ri hnem, ral zinga kha lo pawlut rawh u. Midang khan hliam te kha buaipui u la. Saingur, nu naute hi lo ngaihven teh un. Hei, eng kan ti nge ni le, Minglian? I naute khan chhim lam hi chu Lalmual tawp atang sawn hal khalh mai teh se. Khawpum kan ai chuan a tha ang e. Sawi a, i ho khan mi sawm velin kan mi man te lo veng u la. A dang zawng kha chuan kan hah te han dam se la, Laldawi zep ho kha kan um dawn nia. Tluta, an bawlpu kha han ko tir ta che maw? Hei, buaipui tur kan ngah hi, a han ti zui zat a. Chhim mual lal in an han lut chu le, Lalnu la va lai tak chuan hlauh hmel taka Lusei pasal tha ho chu lo enin, Pasal tha te u, ka chungah zah ngai lul ang che u, a lo ti tawl mai. Thangbawnga chuan zah thiam hmel tak hian, Lalnu, hlau reng reng suh, ka tiam a che. Ka awm chhung chuan Lusei pasal tha ten engtin mah kan ti lovang che. Mahse min hrethiam la, in lal in erawh kan tawmpui cheu a ngai a nih hi, tiin ral zinga chu a mut that tir sawk sawk a. Chumi pah chuan, Lalnu, kan zawhna che pawh dik taka min chhan ve ngei kan beisei ania. Tiin zah tak siin a dai khalh sa hmak mai a. Chhipmual Lalnu chuan, In laka luhlul han chhuah thei pawh kan nih tawh loh hi maw? Mahse thisen a luang tam tawk tawh e. In duh apiang hi la rawh u. Mahse min nun hram hlawm tawh rawh u, a ti chuai raih a. Hmingliana chuan, Inkhua ro thil leh engmah hi kan duh lo. Mahse, in lalte erawh zilhna pek kan duh a. Lal thisen kai te laka hriam kan lek leh lek lo chu anmahni a zir a ni ang, a han ti ram hmak a. Tin, duhamna leh chapona hian chhiatna bak a thlen lo tih hi kan hrilh hre ngei tur a ni. Tiin a lo chhang ve a. Thangbawnga chuan, Lalnu, min hrethiam a niang chu. Zawhna kan zawt ang che. Tiin, Khawnge i pasal Chhipmual Lal Hrenglian leh a thurualpuite hi an tlanchhiat? a han ti nghal tawng a. Chhipmual Lalnu chuan chik taka Thangbawnga chu han en vang vangin, dawt hrilh mi nia a hriat tak loah chuan han thu tha hretin, a kut khur thup nan a puan tlang chu zutin, Ka hriat chin zawng kan sawi ange. Khatia silai puak thawm leh Suanglui hnar kin in a kang tih an hriat khan tlangval sawm vel nen ka pasal te leh lal ho kha tlubing puk lam panin an chhuak a ni. Chu zawng chu ka hriat chin a ni, pasal tha, a han ti a. Thangbawnga chuan tlubing puk chu a hla em? tiin a han zawt leh a. Hla lo ve, khua atanga hmar thlang lam Rungvan lui kai bul mai a awm niin hmuam hnih kal vel a ni, tiin a lo chhang a. Thangbawnga chuan, Hminglian, tlangval 20 vel kha lo khawm la, a bak zawng chuan kan mi leh sa te hliam hi lo buaipui se la, tin ei tur te lo buaipui rawh se. Chhipmual nunau leh tar chak lo buaipui ngai te pawh kha lo buaipui se la. Sawia leh zinga kha lo kut ken tir deuh mai rawh, kan hmanhmawh a ngai e, tiin meichher chhiin a naute ho nen chuan Rungvan lui lam nia an sawi chu an pan ta nghal a. Mingliana te ho pawh chuan rang takin an lo zui ve nghal a. Zanlai arkhuan hnu lam a ni tawh ang tihah chuan Chhipmual Lalnu sawina Rungvan lui kaina bul chu an thleng ta. Thawm dim taka inmelh kualin meichher pawh chu an timit zui ta nghal a. Thangbawnga chu tlubing puk awmna tur a a ngaihah chuan dim te in a kal ta nghal a. Rungvan lui lui lian ve tak, a phai kina phai ruang tlukalh nuaih lam te chu helin, Nakinah chuan vaibel khurim a hre ta, a han ding dat a. Thawm dim taka let lehin hmun hnih atangin an hual dawn ta. Mingliana hote chuan lui an zawh thla ang a, kawi ruk velna atangin vei lamah chuan per kaiin hnung lam atangin an lo chhoh dawm ang a, Thangbawnga hoten a hma a vaibel khurim hriatna lam atangin a bih zui dawn a ni. Thangbawnga te ho chuan thleng phei thuaiin zawi sap hian, Saingur, nangin hma han hruai rawh le, a han ti sap a. Thawm dim tak chuan an kal zui leh ta a. Mautluk thum awm vel an thlen chuan lui kawr chhengchhe ve tak, Thal lai a nih vanga tui awm mang lohna chu an thleng phei ta. Thla eng lah chu rawhung kul chhah put mai chuan a hliah ta bawk nen. Thawm dim ngai nen chet an harsat ta viau mai. Saingura chuan, Tah hian lo awm phawt teh u. Helai kawr hi keimahin ka va kan anga. Lui kuang lung bang saw ka va chian teh reng ang, tia a phun sap lai chuan vaibel khurim a hre leh ta. Kawrte kam lung bang awm zui na lam atanga thli in a lo chhem a ni ngei tih a hre ta. Chu zan thim takah chuan a mi bik nihna chu lo langin thim hnuaiah chuan intha zo takin khaw eng a kal ang mai chuan thawm nei lovin a kal ta zung zung a. A rin lawk ang ngeiin chulai lung bang lo inkham ut leh lui luan kawina laia a kil lamah chuan a phai kinah si chuan mi pahnih hian an mal chunga silai chawi chungin thlamuang taka vaibel an lo pak dun mawlh mawlh chu a hmu ta a. An hmel awm danah chuan sawi chu an nei tih chu a hria a. Enge an sawi erawh a zuk hre pha chiah lo va ni. A rilru chuan a u Hmingliana te chu lo lang har a ti ang reng hle mai a. A tan chu mite va pawh tur chuan Tiau pho a va inlan ngei ngei chu a ngai si. An lo hmu ngei hian a rinawm bawk si a, tih dan tur vang a ti hle mai. Chumite pahnih thutna piah deuh. Lung bang leh lui insunna kawi kawkelah chuan tlubing puk chu a awm a ring si a. Tunah thawm chhuahin chung mite chu lo dah tha pawh ni se, a silai ri ah chuan puk chhunga mite chu an lo inring vekin a ring si. Eng pawh ni se a u Thangbawnga ho ah rorel ah tiin. A han hui ta lauh lauh a, chutih lai chuan thil ri deuh bur thawm hriain a han hawi let chu a hma tlangvalte pahnih hmel reng a hmu ta lo. A kiai sak a, U Hmingliana che ni ngei mai, tiin rang takin chu lam chu a pan ta a. A va thlen chuan chu tlangval pahnihte chu an awm a mau fei bur vu chunga tui chim chin leh chin lo karah an lo thal huang a hmuh chuan A han nui var var a, a thlang deuh atang chuan Hmingliana, Tluta leh Raltawna leh midangte chu an lo lang zui ve nghal a. Thangbawnga te ho pawh kar lovah an lo thleng ve nghal a. Saingura chuan a rin dan chu sawiin chulai lungbang kawkel thim ruih lam chu a han thlek dauh dauh a. Hmingliana chuan, Ni e, Saingura sawina sawh kan va fiah hmasa phawt dawn em ni? a han ti a. Thangbawnga chuan, Niang hmiang, tiin chu lam pan chuan an kal zui nghal a. Chulai hmun an thlen chuan Saingura rin ang ngei chuan a kawkel lamah chuan puk mihring pahnih leng vel tur awm hi a lo thim lut ruih a. Thlazungin a lo chhun tleu sungna hnuaiah chuan Mingliana chuan rang takin a han bih hnai a. Chutah lo dak chhuakin Meichher nen lo chuan kal mi a ni lovang. Tin, helai lungbang hi zawh phei a ngai ngeiin ka ring a, kan pawi lal mawng hang ho hi an fing hle mai ka ti. Zan thimah kan meichher atangin min lo hmu lawk thei vek dawn a, chhunah ni se kan lang chiang hlei hlei dawn a, engtia hma han lak chi nge ni ang? A han ti nuah nuah a. Saingura chuan, Zaninah hian kan chin fel ngei a tul a ni. Chhawna leh Zawna khan min lo zui se, kan va lut ang, tiin chulai tlubing puk chet sual hlauhawm zet chu an zawh tan ta a. Mau tluk hnih vel puk thim ti chiap chuap an zawh hnu chuan van var lo lang chu hmuhin an va dak chhuak thuai a. Chutah an veilam lungbang sei zet lo inkham phei ruakah chuan mihring leng leka kalna khan chu an hmu ta. Saingura chuan hma chu han hruaiin fimkhur tak chuan an kal ta a. Thui vak lo an kal hnu chuan mei rim te pawh an hriain lungbang pawh tlemin a lo zau ve ta deuh a. Tlem an han kal hlek chu ding lamah kawi detin puk zau lian tha hemhawm tak chu an va hmu ta a. Tlem an han kal leh hlek chu an meipui chhe lo la mut vam huam chu an hmu leh ta. Saingura chuan zawi sap hian, Min lo veng ula, an ralthuam te saw ka va khawm ang e, tiin zawhte ang mai a thawm nei lo chuan fimkhur takin ralthuam chu a va khawm ta nghauh nghauh a. A khawm zo thawkhata a inhriat hnu chuan thawm dim taka a thiante hnen lam pan leh in a han thaw halh a, Zawna, silai kha han hmet puak rawh le, a han ti zui a. Zawna chuan silai chu van vawr zawng chuan a han hmet puak ta dur mai a. Chulai puk zau hemhawmah chuan a ring tha duh kher mai. Thangbawnga te lam pawhin lo hre ve in Thangbawnga chuan, Ti ru le, kan chet a hun e, tiin puk thim ruih chu a meichher lian tel tawl nen chuan a lut zui ve nghal a. Chulai tlubing puk kal harsa leh biru tak mai an lo zawn chhuah pawh an rin loh. Lo zawng hmu teh reng pawh ni se, an thawma inralrin hman an inrinna hmunah chuan an rin loh lutuk a silai puak ri chuan a thawng tho chiang kher mai. Rang taka zuang tho a silai leh hmanrua te chu an tum lai chuan che lo khan awm hle hle mai teh u, lal dawi zep ho. Mahni khua leh tuite pawh thlamuan ngam lo a dawi zep ho. Finrawl chhuah han tum vaih teh u. A che hmasa apiang kha inthi hmasa ni mai. A lo ti fiah ta kak mai. Chutah chu aw vek chuan, In hmanrua phei kha chu zawngin dap vel duh suh u, he lamah kan lo kawl chhawk ang che u. Tiin a han nui lui sak a. Chhimmual Lalhrenglian chuan. A tu chu nge maw i nih a? Khatia tham lo taka mi tawng khum chiam le? Hei hi ka ram val chhung a ni a, ka lal ram a ni bawk. I thu pek tur kan ni lo. Keimahni hian thu kan pe zawk thin. Chhip mual lal hreng lian ka nih hi. A lo ti khur khur a. Saingura chuan lo chhangin, Nang lal dawi zep leh duham, i himna tur a nih chuan i khua leh i nupui fanau te ngei pawh relh bosan duh lal dawi zep leh chapo kha i hmui bawlhhlawh tak kha i an tir leh a nih chuan he ka ral chem ngei hian pial ral ka lawi tir ang che. Chu chu lungvan do mikawl Saingura lal Saizama fapa thutiam a ni e. A lo ti chang ta fak mai. Chutih lai chuan Thangbawnga te ho pawh chuan meichher eng zet nen chuan puk lung banga khan te chu an lo zawh phei ve zel bawk a. Chulai hmun chu thisen chhuahna hmunah a chang leh ngei hian a va rinawm em. Chutih lai chuan pawi ho zinga pakhat chuan, Lusei hnap dawk ho hian mi mutui lai, inrin loh laiah chet lak leh ralthuam pawh nei ve lo te laka ar pachan chang taka inlek vel hi em ni in tih theih chu ni. Pasal tha a inchhal ve si nep lutuk hlawm che u, tiin tih thinrim tum tak hian a lo tawng khum salh salh a. Zawna chuan, Mawnghang pa, ngawi mai mai teh. Indawi zep zia hi sawi ngai lovin a lang reng alawm. Hei tunah pawh in thianten nunna tha pah ro an rel laia himna zawnga relh ruk san duh in nih hi. Han tawng leh teh, i lu bur kha ka lo thlawh darh khawp ang. Tiin a silai chu a han kau ri zui rap a. Chutih lai chuan Thangbawnga te pawhin chulai hmun chu an lo thleng ve ta. Zawna tawng tawp lam chu hre hmanin nui vur vur chung hian a kaw tawpah huai ber thawka an thawk vei hlawm chu le. Khawi maw, Laldawi zep ho chu va phih chhuak teh u. Zawna leh Chhawna khan lo veng ula, chet lo thawh tum an awm ik chuan in lo kap thal tawp dawn nia. Chhe heu, hei Saingur, Kan mawng hang ho silai chu in lo va khawm sak pek elaw? tiin a han nui vur vur a. Saingura chuan, Nia mawle, heng kan mawng hang ho hian an naute ral kuta an tluk laiin mutmu an lo tuahsan rei lutuk a, kan va laksak a nih kha, tiin a han nui var var a. Khawnge Hranlubing Laldawi zep ho chu, tiin a pen chhuak ta a. Chutih lai chuan pawi pakhat chuan, A chutia kan lalte meuh zah pah nei lek lova in tih chu le? Mipa fa in ni meuh emaw chu, khawnge i han innuai ang hmiang? Tiin Saingura hmaah chuan a lo ding kawh tau mai a. Chhawna chuan, Kha Saingur, kha pa kha, eng emaw a pau chhen ni? U Hminglian, kha teh. Tia silai chu pe in a tlan dawk ta zawk mai. Enge maw zah ngaihna hmu tlak lek lo a in pau chhen le? I duh chu hmu mawlh teh. Tiin a nuai zui nghal ta mai a. Saingura chuan, Eh, thianpa, kha ti tur maw? Khawnge kut lawng ngat hian i han innuai teh ang. Tiin pawi ho chu a bawh ve ta nghal a. Zawna chuan rang taka a u Thangbawnga chu silai chu pe in, Kha aw, keimah Darmana tupa Seizawna, tiin tha tho lutuk chuan a lim phei ve ta. Raltawna te ho lo che chhuak ve in, zat leh zat thuak chuan chulai pukah chuan Lusei val ho leh Pawi ho chu an innuai ta pui tak a ni. Chhawna thinrim tha tho bawk si chuan a bula mi chu Su thlu lawpin a han thut ang el awl a, in duh a, in cho a. Min nektute laka kan zah ngaihna chhe te pawh in kam bawlhhlawh a in han nek fo chu le, tiin a hnek ta mial mial mai. Thangbawnga chuan Hmingliana melh zukin, I nau Denga saw a nep lo, tiin a han kiai suk a. Denga leh pawi palian tak chu an lo inthlur mek chu niin Hmingliana chuan Kan khaw pasal tha Lurthanga fapa a nih saw. Khawnge, meichher te hi inchhikai ila i han en chiang teh ang, tiin a nui vur vur reng mai a. Denga chuan pawi palian zet chu enin fimkhur tak chuan a tawlh har har a, tharumah a hneh lo tih hriain inpawmchilh tir a tum lo reng reng a ni. A rem dan ang anga pawi pa lo che chu thiam taka lo bumin a lo pe dak leh zawt zel a. Pawi pa chu rum ngul ngulin a hawi thi sul tawh mai. Chutah Denga chu inher thutin pawi pa kaihza chu thlep hnawp khawpin a han pet a. Chutia pawi pa han awp hniam rup chu remchangah la in theihtawp tak meuhin a hmaiah chuan a hnek ta bur mai. A hnekna bawk a ni. Pawi pa hnar chu chiam bawiin a tlu zal ta ruai ruai mai. Denga chau lutuk chuan pawi pa chu bawhin a thaw ve ta hle hle mai a. Zawna chuan a bitum pa chu a khai leng tawm tawk khawpa a han pet sakin dim lo baksak hian a hrum zialah chuan manin a lamah chuan a phih ta phut mai. Chu pawi pa chu au tial ruai ruai chungin lung bang ko sang zetah chuan a tla that ta vawn vawn mai. Zawna chuan i chan tawk a nih kha tiin a han kiai sak a. Saingura te lam thung pawh lo inching fel thaw khatin Saingura chuan a bitum pa chu han chawi thutin Puk bang den nan chuan a hmang zui ta, a tla zawi ta hnawk mai. Lusei val rual hlauhna ina man ve ngai lo te hma ah zawng pawi ho chuan chet an la ve hman meuh lo zawng a ni e. Chhawnan a bitum pa puk bang a thluak per chuai khawpa a han tau tir chu pui tak a ni. Chhawna hi zawng thahrui hi a ngah em bawk a ni. Thangbawnga chuan Khai khai, naute u, insum tawh u la ti nia. Kha, kan lal mawng hang ho kha lo kawi chhuak teh u. Luhlul an chhuah ni erawh chuan dimna tel hlek lo khan in nuai dawn nia. Hei, kan khua pawhin var lama pan dawn hnai tawh ang. Mei kha a remchang khan han nun u langin helaia eitur awm ang ang hi han siam rawh u. Tram hnemah tal kan ei loh zawngin kan chau lutuk ange, a han ti zung zung a. Ni e, mut mu hmu mang lo leh chawkaw puar ei mu mal lo a awm an nih a hnu hmanah ral do reng reng a hun hmang an nih avang hian an pawr fap tawh reng a ni. Mingliana chuan chung lal ho chu hnaihin ngei hmel zeta melh tur khui chung chuan ti hian a ti ta a. A hming a lal inti ve si. Mahni khua leh tui leh nu naute muan tur pawh a pen chhuak ngam lo. In tlangval ten in tana an nun hlu tak an chan lai hian in sahimna ringawt zawngin in lo tlan chhe khual vel a maw? Tenawm hlawm hian tiin a bula lo hnai ber lal ngun duh chu A beng thu ta hnawk mai a. Lalhrenglian chuan, Engah nang Lusei pasal tha ve mai mai khan kan lal meuh te kut ka thlak e i tih chu le. Lal thisen kai zahna chang hre lo pasal tha nep tak i nih dawn hi, tiin a lo tawng ve tun tun a. Saingura chuan a tukah lo manin a han nem bu dawr a. Ngawi mai mai rawh. Engah i pau peih viau ni? Tunah hian i dawi zep luat a i tlansan i nupui ngenna avanga pial ral kawng hi la zawh lo mai ni tih hria ang che. Tiin rum zet chuan a han melh a. Raltawna chuan, U Thangbawng, hetiang lal dawi zep leh chapo, mahni khua leh tui chu sawi loh, mahni nupui te meuh pawh a sahimna atana tlansan duh hi dim leh zah a tul em ni? A nghawng hi ka tan mai dawn e. Tiin a kawl hnam chu a pawt dawk ta zawk mai. Thangbawnga chuan, E pasal tha, insum rih teh khai. Zahngaihna dawng tlak lo an nih chu hre mah ila, Lal an nihna hi i zah sak hlawm teh ang u, tiin a lo kiai suk a. Denga, eitur chu inchhum hmin tawh chuan han siam zung zung ula, tram hnem tal i bar teh ang u khai. Chuti lo zawngin kan tram chhe lutuk ange. Han ei thuai thuai ila, Khawvar rualin khua kan la lut hmanin ka ring e. Kan tha la thlah thei lah kan la ni si lo. Tichuan Denga te siam peisa chu ka khat hung chuan a han bar zui nghal a. Satui chu han khiat khulin, E, kan lal te chu sarep pawh in neih tui hi maw? tiin a han pet fun fun a. Tunah chuan kawlpui an kheng thla khat tawh bawk a, an boruak chu a zangkhai ta deuh e. Chhipmual khua chu khawvar rual chuan lutin ruang te chu an lo inphum fel tawh a, Bela ruang erawh pasal tha te chu lo nghakin phum lovin an lo la dah thung a. Chhipmual lal leikapuiah chuan Lusei pasal tha rual te chu han ding vangin Thangbawnga chuan, Raltawn, kan pasal tha ruang chu kan phum mai dawn em niang? Hei, a pawi tak zet a ni, a han ti chuai raih a. Raltawna chuan, Ni e, tih theih engmah kan nei tawh chuang lo e. Khua erawh kan hmaiah uang lo hle dawn a nih hi, tiin lei lam chu a han bih ngar mai a. Thangbawnga chuan, A nih chuan Bela ruang chu phum mai ta che u. Thinlung a rum tak meuh chung chuan a han ti a. Chhawna chuan ama hriat tawk lekin, I phuba zawng ka lo lak kha aw pasal tha, tiin a han phun sup a. Ni e, hringmite hringchan khuarel hi zawng a mak a, hriatthiam a har thin em a ni. Vul lai an chuai par lai a tliak a, indona hian rah tha hi a va chhuah lo em. Chutih rualin ropui leh chan that duh vang te, duam leh koham avang te hian pawisawi lo leh pasal tha te thisen hi engzah tak la luang ang maw? Kan nun theih nan thih ngamin kan bei a, kan nunna ngei pawh hi nung reng chung hian mitthi ai pawh a nep hian a awm thei a. Chutih rualin thlan thim thuah hniha taksa zam ral chungah Damlai te thinlung a nung tlat hi an awm ve leh thung a, chutiang mi chu Kunga leh Bela te hi an ni. Thangbawnga chuan pasal tha rual te chu chhip mual lal inah chuan rorel turin a ko lut a. Denga, Lalmawnghang ho kha lo veng la, ngawhngawl chhuah an awm chuan dimna nei lovin in lo kap zawk dawn nia, tiin inchhung lamah chuan an luhsan ta a. Thangbawnga chuan, Hei, an lalte ber kan thuhnuaia an awm tawh a hnu hmanah an lalna tlang theuh va chuan leh kher hi kan ti dawn nge? Helai hmunah hian an lalte hi na taka zilh hauin intiamkamna neih tirin kan thlah liam mai dawn, tiin an ngaihdan te a han rawn a. Raltawna chuan hmel ngui tak hian, A dawi aw ah lo ngai lo ula, indona hian rah tha engmah a chhuah lo va, nunna tam tak channa leh fahrah leh hmeithai siam belhna hi a ni hawt mai si a. Hei tunah chuan a kawlpui kheng thlain ti hian hnehtu chan kan chang tawh bawk nen. U Thanga sawi ang khan na taka zilh hau a intiam kamna neih tir mai pawh hi pawi ka va ti lo em? A lo ti bal bal a. Bungkhaw pasal tha sawia chuan, Ni e, zepnak a ni emaw? Mi leh sa hi kan inchan nual nen, chawkaw puar lo leh mutmutu a mang lo a hei chen awm tawh kan ni nen. Eng emaw palh thu ah kan chet hi phet ve thei reng a nih avang hian fimkhur hi chhuah zual deuh ila a tha awm e. Chuvangin kan thlen chin hi a tha mai lawm ni? A han ti dap dap a. Saingura chuan Chawngthan Pari thuhrilh te kha hre chhuak zawkin hmel buh nuaih hian, Ni e, tun atan chuan i duh tawk ang u, a lo ti tham ṭuak a. Thangbawnga chuan, Ani chuan ti hian ti ang aw, Lalte hi zilh hau ila. Tichuan zanriah bawl hma ila, thim hmain he khua hi chhuahsan ngei kan tum tur a ni. Intiamkamna pawh khauh takin kan ti dawn nia, a han ti dap dap a. Mingliana chuan, Chhawna, kan rorel te kha kan naute va hriat tir la, Lal te kha lo kai lut bawk teh u, i han inching fel thuai teh ang u, tiin a han nui var var a. Hrumzial Lal ho chu Rihnema ho chuan dim lo baksak hian an lo hnuk lut a. Chhipmual Lal Hrenglian chu ama Lal inchhungah ngei chuan an theh vak tawk ta mai. Thinrim hachang han thial khur dar dar hian a chuti em a ka lal inah ngei thangtlawma min han siam chu le, lo ngai tak rawh u, a ti hman chiah tih chuan Hmingliana chuan hnaih thutin, Nangmah zawk khan kan thu leh hla hi lo ngaichang zawk rawh aw, tunah hian lal i ni lova, Lusei pasal tha te Salman i nih hi. Kan lai khei zawnga tawngkai chhak chhuak a nih leh zawngin sal kaiin ka kai haw ngei ang che, a lo tih khalh a, a ngawi chiang kher mai. Thangbawnga chu an hmaah chuan lo ding chhuakin, Tikhan in nihna in hre tawh ang chu. Duh ni phei ila chuan in naute lu kan lam ruala lam tel turin in lu hi kan la thei a nia. Chuvangin ka thusawi hi uluk takin lo ngaithla ang che u. Tiin an hmaah chuan kut hnung suiin a tei thauh thauh a. Chutah tihian a han sawi zui ta a. Lerkhuangin kan Luseipui, Phaipui khuate lakah thangkhat lian aia rei mah lal hrawtin an duh an nawm an makin nunaute chungah an che a. Phaipui lal unaupa lei ngei pawh an tansak a nih kha. Lusei val rualte hian kan Luseipuite nangni mawngkhak satliah hlaua awm reng tur leh innawmin maka intih atan phal lovin an thlavang kan lo hauh a. Zahngai takin nunaute leh lalte chungah kut em thlak lovin Thatea inthen a rem nasa ui kan tan hnuah. Nangni duham leh chapo rilru ing euh lutuk vang te, a nihna takah chuan kan lal dar bel sen awh vang te ah lerkhuang phuba lak tawng chhanah engah kan tuang lo nek leh nge in nih? Tiin thinrim tak chuan a en kual a, Nangni ang leka pawisak nei lo leh rawva ni ila inkhua hi tunah ngei hian meivapah kan chantir thei tiin hria em? Tuna chinah hria ang che u. Seifate tuang nek zawng emaw, Seifate ram valh chinah mit siaia hniak inchhiah leh a nih ngat chuan hei hi hre rawh u. Nangmahni leh inkhua hi kumkhua a ding leh tawh ngai lo turin kan suasam tawh ang che u, a han ti a. Tihian vawiin tlai lamah Lerkhuang panin kan chhuahsan ang che unga, in lo hriata kan duh bawk chu Lerkhuang lal hlumbil leh a khuate chunga a ni lo zawnga kut lek chuan Lal Vanpuithanga pawi an khawih a ni ang. Lal Vanpuithanga pawi khawih chuan Seifate pawi khawih in ni ang. In hrethiam em? A han ti leh a. An lu an lo buk tak tliar tliarah chuan Thangbawnga chu han kiai sukin, In ralthuam kan man te erawh hi chu kan naute pial ral lama liam ta te in ralna a ni turah ngai ila a tha ang e. Tunah chuan in chhuak thei ta e. Tiin an chhuak zui ta dam dam a. Tlai lam a lo nih chuan hma takah zanriah te eiin meichher nen chuan lerkhuang lam panin an chhuak zui ta a. A tuk tlai lamah chuan lerkhuang chu thlengin hliam tuar te pawh an lo zia awm tawhin hlim takin lerkhuang lal inah chuan an inhmukhawm ta a. Thangbawnga chuan lal hlum bilh hnenah chuan Chhipmual lal leh a che kawi te bulah a tana an tih dan zawng zawng te chu kim takin a han hrilh dap dap a. Hlumbil chuan Thangbawnga chu han en vang vangin, Pasal tha, in lakah hian bat ka va han ngah tak em? Zir tur tam tak min chhia bawk si. A lang lama ropuina ringawt ai hian thinlung dik leh thudik ngainatna hi a lo ropui ber e, tiin mittui parawl kuang chuan lawmthu a han sawi ve a. Thangbawnga chuan, E, lawmthu sawi ngai lo ve. Mahse, harsatna leh manganna i neih chuan lo sawi hreh reng reng chu. Kan tih theih apiangah i tan Lusei pasal tha te hi kan tlan chhe lo vang, a han ti a. Lumbilh chuan, Ka lawm tak zet a ni, tiin lawmthu a han sawi nawn leh a. Lumbilh chuan, Pasal tha, engtik nge chet chhuah in tum ang? tiin a han zawt a. Thangbawnga chuan, E, rei han rial chi kan ni lo. Thlawh hma lam tul a na tawh lutuk. Naktukah hian dungzawl pana kan chhuah mai loh chuan. E taka, Lalpa, i tlangval te hi kan mi leh sa te hliam tuar dungzawl thlenga min chhawm tur hi min pe thei angem? a han ti a. Lalhlumbilh chuan, E, thei teh lul mai. Ka tlangval 20 rual ten an lo thlah dawn che u nia, pasal tha, tiin a han nui vur vur a. Hetih lai hian Saingura erawh a awm a nuam thei lo. A lasi thiannu Chawngthanpari thusawi te kha a han ngaihtuah chhuak a, a ngaih hi a tha mawlh lo a ni. An khua leh a chhungte chuan eng emaw tak tawk tur riakah a chan a, amah chuan a han thaw leh halh thin. Chutih rualin a thiante hriatthiam theih tur a tih lan chu a hlau em em bawk si. Mahni chauh chuan rilru khat umin thiante zingah chuan rilru bet lo zetin a awm ve ta nawk nawk a nih ber hi. Chutia rilru ngaihtuahna ding taka a awm chu Zawna chuan kan sai nem a de daw chu he lamah i lo awm vang a ni maw ka hmuh loh che ni tirawh i mu dawn teh ang kan u Thangbawnga khan zing chhuah tur a tih kha tiin mu tur chuan an inzui lut ta a. Khatia Bungkhaw pasal tha Ruma rawtna anga mi leh sa an inkoh belh hnuah khan Lungvan do lam chu ngaihṭhain an awm hlei thei lo. An val upa Tuathanga ho khan mi sawmnga vel lai an kal leh a ni a. Tunah chuan khawtlang muantu chu val upa Dohera deuh chiah a ni ta rih nen Lungvan do khua a mi chin hre deuh chu an tang deuh hru vek hian a hriat a ni. Chutih rualin lo lam tul ni se han pam tul san ngawt a rem lo nen. Nula tlangval leh pava lai deuh te leh nuva lai deuh te chu lo lamah chuan an liam tuk tin tho va. Dohera ruahmanna angin Zika chuan chung feh kal leh feh haw vel chu a kut ken a. Ral veng tur chen chuan Val upa Dohera tha ti chak turin engkimah a them tleng teh zawk ang maiin Lungvando khawtlang leh mipuite himna atan chuan a lanna tur awmah chuan a lang lo ngai lo va ni. Val upa Tuathanga te liamna atang pawhin ni thum lai a liam leh tawh a. Bung khawpuan vawrhkham lamah lah meikhu engmah an hmuh tak loah chuan tlemin a ralmuang ta deuh ah ngaiin lo lam tul a na nen Lungvando khawtlang chu hrui khat pawh ang tang atang rualin hma an la ta a. Lalsaizama leh Khawnbawl te mit an va tlung em? An ram bawhin a zir bawk a, lo har lutuk awm lo nen, an inthlo kaw chho duak duak hi a ni mai a. Buhte pawh a tha deuh te chuan ngal an zem dawn thuak tawh a. Khua nun zah a ngai ang a, kumin zawng kham an thar ngei ang le. Hetia Val upa Thangbawnga hoa ral deuha an awm lai hian Lungvando khua chuan harsatna nei lo erawh an ni hauh lo. An harsatna ber pawh an tlangvalte nun thu chu a ni a. Selliana te thian ho ngei awm leh inlek vel lutuk chuan Zawlbuk kai ve dangte mit chu a tikham tan ta lek lek zawng a ni e. Val upa Tuathanga hote an kal ve leh tak hnuah phei chuan tu amah zah pah nei lo awm hian an awm a, ral veng turin an tirh kal ve theih si loh. Chu mai ni lovin rohran lo rek phet an tum vei nen. An tawngka chhuak reng reng mi delh ran vek a lo ni bawk nen. A bikin Zika phei chu an chhawn a han hem chak tih hriat tak hian tawngkam leiko leh chaltlai deuh deuh hian an vawm zan tin mai hi a ni ta. Valupa Dohera pawhin a kam khat zing, mahse eng hu ah an ngai lo bawk nen. Lo lam hna ṭulah pawh an khawkhai a rual viau laiin an tual chhung nun chu a chiri ru riau a ni. Zawlbuka leh Lengi run kaina ah ni se dinhmun a zirin kar awm deuh ang te hian a lang lek lek a. Selliana te ho lel lawl vang hian Ral rama ral do a thang mek te hming lah a hliau zawngin rin thu an chhak awl lo bawk nen Zika laina lutuk hi a rum kawk kawk a ni mai e. Zan khat chu thimhlimah thal ruah surin boruak a ti vawt deuh vur mai a, chumi piah chung lam lah chu khawdur chhum a let but butin thli lah chu a thaw ang vuk vuk a. Khawpui ri leh kawl phelah chu a khat tawk hian a inchhawn de kal ruah ruah bawk nen. Tlangval Zawlbuk kai ho pawh lengi run kai zai rel awm lo chuan puan thuah bawhin Zawlbuk mei engah chuan an bawk far hlawm a. Valupa Dohera chuan kumin chu khua sang rei bawk a, a tih vek chuan kan ruah chuan kian zai a va rel mawh ve maw a lo ti vang vang a. A bula mi Hranghrima chuan a ni ngawt mai, ral veng tan pawh a hrehawm dawn a nih hi, a lo ti ve chuar chuar a. Chutih lai chuan Zika ral veng zo pawh bawh bel lo bawh liamin vawt ti hmel takin Zawlbuk meipui chu phar da hian an ai zui a. Chutah lo tawng zui nghalin, Lian ek, ral veng ei kal dawnah meichher hi ken belh rawh aw, kan meichher dah sa ho kha a hnawng vek, a han ti a. Lian Eka chuan, Aw le, ka keng dawn nia, kan khua hi enga ti nge maw a duh tawk har viau chu le? tiin a han zi mar ar ar a. Chutih lai chuan Zawlbuk mutna atan a hulum nuam tawk vel atanga lo pau lian satliah leh kam tam satliah Selliana chuan nui then sawng chung hian, Kha kan pasal tha chu thal ruah surin an an zawp che lo, Vanneihna leh thiante sa ai zar zoa thawlian ve ho hi a tak ramah engin lo nih chai loh hi maw? Lengi te runah vawk chawfian nghenga pau vel tawk hi i lo ni lek ange? Chutah pawh tum tawk runah tiin a thiante nen chuan zahawm fe hian ring zetin an han nui a, Zika thin chu a khei hle a niang. Rang zeta lo inherin, Selian, I eng pawi nge maw ka sawi a, i kianga awm apianga tawngkam mai nei leh pai nuam lo zet zet mi chhia khum fo chu le. Ka ral lukhai zah pawh la ram chhuak lo. Nu leh pa neih sum chhuang a leng i run a chapo ve satliah i nih hi. Mite hi tham lo leh zah lo taka min tih fo le. Mipa fa ka ni a, nula chunga i chet duh dan te hi menah thlak loin. Nang ang leka rilru hmul niin sawi ve duh ni ila, i chu lu a hauh lo vang. A thu hrimah ka hlau che maw i ti ami? In hausak milenna hi ka tan eng a ni lo ve. Kei, Lal Deng Sailova chhak dai ngul tupa, Deng Hmingthanga Lal Huaisen fapa Zikpuia ka ni ngai e. Ka laka i awm duh dan hi ka ning zo zai ta. I ngam ngam ka ngam e. Mipa fa ka ni i ti ve nih chuan lo ding chhuak rawh. Tiin a pan ta cheu cheu mai. Chhunzawm leh zel tur.